Zoram khawvel hmun hrang hrang chhak leh thlang atanga kan channel min lo hluttute a lawmthu kan han hrilh cheu a. Tun tumah hian Pu Biakkama kum 80 tia sawi theih tawh lu a kelsam a var vo tawh a hun lai avang laia a tlangval buan chak infiamna kawng tinrenga hming tha ram vah kawnga a salian sahrang chi hrang hrang lo kap a kah hma atang reng pawha a pasal tha rual u zawk te hnung lo zui a tawn mak a thawnthu ngaihnawm te pawh kan ti ang chu. Chutiang ang min han hrilh thei turin kan han kawm thei tur hi kan lawm khawp mai a. Tichuanin hei a nih leh Pu Biak ah thuhma pawh han nei chiam lovin kan han sawi nghal mawp mawp mai ang a. I hun laia i hming thatna kawngah, infiamna kawngah te, ramvah sakah kawngah te, Chutiang ang chuan inbuan inchei kan tih ang chiah Mizo pa chak tlangval chak ka sawi kha i ni a. Chutiang ang a bik takin i thil tih that kawnga i tu i fate tana an hming atana ah in an i enge han chhuan ang chi emaw hming han sak chhan emaw eng enge i nei min hrilh thei em? Tu hming nge? Hei ka saka chhuan ni ah chuan Khang Than khuah hi ka saka hming chhuan ni a nia. Tin Robert Siangawk Thara hi Sap ho leh Vai ho tuihang electric en tura a rawn kalin ka thu an ngaithla a, ka thu lo te engmah an in an tih loh avangin Ka thu awi tak a ni maw? Han hau ka ka lo awp a, ka thu rual a ni. Ka uk a, se uk thang ka tih nangin a ni. Tin, Thanghleichhe hi engkim ah ka hming thanna hi a chuang hleichhe a, chuan Thanghleichhe ka tihna ka fate hming ka chhuan ni chu a ni. Tuihang lui chu chu electric an lak dawn tum electric an lak dawn tuma sap leh vai hovin an rawn en tum pawh chuan chumi tura kawng an rawn zawm tum a ni maw? Chutiang ah pawh chuan khan sap leh vai kan tih kawl ho Mizo tena tluk loh ena kan en zawk hial te khan i thu an ngai a, i control na hnuaiah an awm tihna a nia. Aw nia chu chu nia. Chumi hming chawi chuan Robert Siamuk Thanga a tha hle mai. Tichuanin nia pakhat kha duh deuh mai ka la nei leh a, tunge tih kha Thanghlei. Thanghlei che a. Thanghlei che. Aw a kei hi ka hming a thang chung chuang e, maw ka saka chung chuangah emaw ka thang tha ve thawkhat e tihna atana i hming i lo dah a nia. Tin, a tha khawp mai kha kha lai kha. Tin, Mizo tuna kan Mizo tawngah hian i chung chuang kan hmang a ni. Entir nana a chung nung lur e tih ang chi ah te kan hmang ta. Mahse, a hleiche tih lai kha Falam tawng ni turah ka ngai a tawng. Hleiche a chung chuang hleiche han tih mai kha a awl awm mang e tawh maw? Mahse a ni si lo va, hleiche tih tur a ni ta tawh. A che, a che ni lo in a che. Awle, nia kha chungte chu thu hma hruaiin ni ta se la. Tichuanin a nih leh hei i i ruhrel i vawn ban atang reng reng pawh hianin pachak a i ni tih hi a hriat theih reng a. I i hun laiin nangmahni chekan leh a chheh vel khing ta hian phai kan tih mai maw? Khing vel infiamna ah sawi loh Mizoram lampangah te infiamna ah zu telna i nei em? Aw, ka rawn tel ve. A zawl ah Sakzakua subject ka ri kum khan a zawl ka rawn zin a, ka rawn zin tak a zar ah ball pek thu khan sawi in sawi a, ta tur an chhip a veng ah. Kan khaw mi ball pet thiam a rawn kal a a tih kha a lo hrilh a. An chhir a vel ho khan ball pet tur min rawn sawm a, E ka upa tawh ka pet thei tawh lo ang ka ti a, mahse ani khan a bar va thiam bawk ang, in va thiam tho ang a chu pawh ni sela hei pheikhawk te ka nei si lo, pheikhawk te chu bazar a to lawm an ti a, min hruai a, kan va pet hnu a pakhat bak an rawn hmu leh nghal a, rawn la dawng a. Chu chu khawi Aizawl khawi lai field ah nge? A Vaila kawm ni ka hria. Aw Vaiva kawm field ah Sangha Zakua 24 Chhinga veng football team ah khan i zu tel a, lawmman i zu lakpui a a nih chu chu chutiang atan te pawh chuan Burma ram nangmahni che kan mai ni lovin Burma mi Burma thiam Burma football thiam na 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 chu tiin an han sawm che kha nia. A nih leh i fate hi ram vak mi leh infiam mi te hi bata te unau ho ah hian an awm ve lem lo tih na mi? A, la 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 kan tih hi lal leh hian a nia. Aw. Ball, football nen volleyball nen chuan a pan hian a kap ve ve thei, a infiam thei. Aw. Volleyball a phei chuan lal lian a tel mah chuan a infiam pawh a infiam thei lo. Aw. Chuan hei Zokhawthara tunah hei Nunzama te. Aw. Thla ka ka ti ho hian zawh deuh lah inhre mai ang hei hi a tel lo zawng an infiam thei lo lo bik a tel kher a ngai. Aw nia i che kan khi pazama kan tia enge maw lai khan tah khan chapchar kut ah khan thir lung den vel ah te khan a rawn tel a maw tin che kan khi volleyball ah te ngawt phei chuan tah han leh a chhe vel Mizo khawvel ni lovin Kalimio Kawl leh Vai karah pawh khan chekah chekan unaute khi i football eh volleyball volleyball thiam khua veng hming tha an ni a, chutah chuan i fapa chuan chu a chhun che tih na nia hei bata hi chuan a chhun lem lo te chu ni hi maw? A bata chu a infiam vak lo a ni ber mai hi. Hei a nih leh bata hi hian hei a pian te hi a tha zeih zawih khawp a, i i vanglai a tiat em? A tiat lo deuh. Ane i vanglai eh a ni kum ang rual vel i nih chuan i pian a nalh dawn hle mai maw? Ka vanglai hi chuan ka ka awm hi inch 42 a nia. Aw. Ka san lam hi inch nga feet nga leh inch riat ka ni. E Mizo pa chak tham chu i ni reng reng tihna a ni maw? Tichuanin a nih leh chutia i vanglai nge nia i tleirawl chhoh deuh nge chu ka hre chiah lo na a, hemi champhai leh Tahan inkarah te khan enge Lavandar phurh te kha i nei em? Aw nei e. Ka lo phur leh nual a, ka phur hmasak berin Bandar riat in ka phur a. Aw. Hmatuangin hei a van ka kal thei a chaw ka lo chhun nge hmel thei. Ka vawi hnih nge ka vawi thei nge dal riat chu a tlem lo nge a hla ngai mai ka tlem dal sawmin ka phur leh a. Chu pawh chu zam ka la ti deuh a. Lai chu ka phur chhuak pawh hi a phur thei tih si lai chu ka phur kei ai leh engmah a ni dawn ni kha te dal 12 ka phur a. Chak chuan ka phur apiang dal 12 zelin ka phur mai. Eh, a ni maw? Nia, a hun lai khan tunlai zika te ho te kha chu la bandal phur tam a sawi khan nih ka ring a maw? Chu chu a ni pawhin a phur theih chuan ka phur thei awm em mai kha i han ti a, atang chuanin bel 12 deuh kha i han phur zel a, chutih lai chuan Champhai leh Tahan inkar hi engtluk a rei ngei kal? Ni thum ni ri a ni ri na chu Tahan man khan Champhai ka ni. A nih chuan zan thum kar an riat tih lai. Aw chuti chu a ni. Aw a nih chu nih chu a hahthlak dawn hle mai i chak hle a ni tih kha a hriat ih a hriat theih reng a tichuanin a nih leh kan channel dangah khan sakei note i man chungchang kha i sawi tawh a tichuanin ih hei ka hriat thar leh pakhat a awm a sakei note. Aia hrang i savawm man kha i nei em kha? Aw, savawm pawh a bu a a bu a ka lak hi pali an nia tin a puitling hi ka kah mi nia ka huh lo ta ka zar kan in min ve tih pahnih savawm hi kan in vei. Aw. Mahse chu pawh chu ka taksa phei chuan khawih lo. Min khawih thei lo lutuk chu kan chet deuh thei tlat a, min khawih thei lo. Chu chu i that nge that lem lo? Pakhat chu kan that. Pakhat chu a tlar kan kan tha a, a tlan daih. A ni chu chu savawm te chuan an lo an chhan an ti sia, savawm a bu a awm a lo kha i man tih dan nia maw? A pui chuan a rawn bei lem lo che mi? A bei lo, a thawng ri pawh kan hre lo. I nia sapui hian i enge khatiang ang khan a rawn bei ngam lo che i hmu hal a tak ve hle tih dan nia? Chu pawh chu ni mai thei thil ah pawh han sawi zel ila Chei saw a sazawk a kap a. Aw, a thi lo a, chu chu ka silai lo nu kha a tlem si a, hei mawlh thingtangin ka huam ka va hlut mek ka tia, thingtang ka hua a sa chu kha rak vak a, a sa chu rak vak a, keipui khan a lo hria a rawn vang a, rawn bawh a, a sa chu khan rawn chhuah a, tah chuan tih vel hre lo ka silai ka dah tawh a sia. Thil fak chu sawi chu ka vua a, a vuak chu ka va hneh lo in ka tlan leh daih si a, tin sakei pawh an ning ngam lo, nem chu ka tum e, ka thei zel lo a khat ka kap leh a a tui silai mu a dang ka thun ta a tho a, chu pawh chu sakei nin na leh ka din na kha pen sam chiah hi a nia, chu pawh chu. Silai mu ka thun kar a tho a tlan mai ang. A naktuk a kan hotute nen a han en a, chu pawh chu ka dinna leh a sakei dinna kha kan hotu pa Pu Hartin Khama a va teh a, plane sawm chiah a nia. A san lam pawh kha February ziriat ka nia, i che thum vel hian a hnung zang tawp ni leh ka beng hi a inbual. Chu kha keipui hrang chen a. Awn hian hle dawn a nih chu. Chu pawh chu an ni vei reng kha tum lo a, mi hlau chu nuam chu ka ti mai a. I lakah khan sa khan i mit mengah maw i mit mengah sa pui kha an zam tihna a nia. Upa in an sawi thin a, sa hian kan mit hi an kan mit meng hi an en a, a dawi zawkah kan tang a nih chuan min ngam khawp mai. Tih te hi an sawi a, i mit meng atang khan i lakah khan an zam hle tihna a ni. Tin, nia mi chinah khanin chutia i sa i sazuk sual maw, i sazuk sual rak thawma sakei lo kal lina a rawn chhuh che ti mai ang maw? Na khatia a sakei nila zam tak hnu khan engtin nge sazuka chu a awm? Silai kha ka la a. Ang pawh chu sakei kap na lu bawk si, sakei hlau sakei hlau rawh se ka tia, sazu kha ka kap deuh leh chuan ka kap hum ta. E aw, nangmahina i va sawi sak hlum hrim hrim pawh ni lovin a sakei a tlan ta bawk si nen khan sazuk thihna ni bawk si chuan i kap ta a nih chu a khai ngawi teh a chu hrang than a han tih tur te pawh. Fate hming chawi a han tawh tur te chu nia. Tichuanin a ni leh sazuk chu ih sazuk kha pahnih a ni ka sual ka sual i tih kha. Pahnih. Enge ki nei nge an ni a nei lem lo. Pakhat chu ki nei a a tuai. Ki tum te hi a nei. Pakhat chu a nu a nia. A puitling an ni pawh kha pakhat rual chauh a zawng. Chu chu chuan nge? Chu chu a beng a mi man. Aw. Chumi han sawi sak chu a har viau lo maw? A har dal tak tak chuan mihring tha a chelh tur chuan an chak khawp mai. Aw. A ni tan khan thih thai a tang tawh dawn si lo maw? Chu chu a ni, chu chu i inrin tawk vang hrim hrim a, chutia bei chu nia ka tawh. Aw, ni lo e, ka in. Ka induh tawk ve kan ti mai ang chu. Kha ka hne kha ka hlim lutuk a chu vangin ka man ve hrim hrim ni mai. A nih chu nih chu a chu pa pa chak tak pa inring tawk tak a savawm han sual a sazuk pawh pahnih han sual i nia tin ei nia thil a peng lawk ta ila hetia khawmual sa ni lovin lui lampangah te pawh hian eng nge a chawhmeh hmu thei tak pa eng kut hmui tak ti mai teh aw pa kut hmui tak i nih kha ka ring a sangha lamah tih hian tawnhriat i nei em i hlawhtling em? Tawrh pawh hian Pathian zarah ka vah chhuah ila ka zawn tawh hi chuan hlawh chham chu ka haw ngai lo. Ni vawikhat chu len ka dawng a, a len khan sumhnih vel sumhnih vel te sumhnih vel lo chu chu ka ban a, tin kawl ramah chuan chho kai kan tih chu chu ka dawr a, ka chuan sumhnih ka man leh a. Tin bawmrawng pawh khan kan kal leh a, chu pawh chu a hetia kohpia kan kut hian a nei hian lei a a put tha chu khawp a sangha lian te kan hmuh kan man a. Kohpia hetia hetia i kutin maw he lamah khan tlem a lawr ngei dawn a tiraw? A khati zawng ni loin. Heta khan hna min rawn thawlh a, hetia hetia hna kan thil khan a nei khan lei a lut phah. Fit nga leh in chi riat i nia chu sangha chu a nih chuan fit li vel a sei a va ni awm ve. Fit li chu a tum lutuk chuan khawp chuan sangha pawh ka hlawk chu khawp mai ei tur ka hmu zel. Tin, nia len ah khanin lenin hetia suma sum hnih maw? Sum hnih kha ka awk hi tia kha kha a tal na viau lo maw len te? A tal na ngawt hi chu a sawi tur a awm lo. Len a kha te khan khuh kha len khan ziak a an ziak a, sangha ni tih ka hriat kha a sangha kha len hmel ka ti awm a, ka hria. An tal bak chu len chu a chhiat deuh deuh lo mahse pawn ka chhuah pui hman a. Aw, ka van nei ni mai hei ka chhuah pui thei. A nih chu, a nih chu, a chu lui lampangah pawh a pa ei hmu tak, kut hmui tak, a sangha mang thei tak i ni tih kha a hriat reng a. Ni e, tichuanin e thil pakhat an ti la, pakhat ai tam te pawh a ni tho ang chu. Ramsial kan tih ah hian hei a ti hian sawi ta ila rambawng te kan ti ta. Engtin nge Falam tawng hian kan tih? Chawfung. Chawfung. Rambawng kan tih a awm a, tichuanin sesen hi rambawng a ni em? Nge a hran? A hran. A hran a ni ta. Tichuan sele kan tih hi a hran a ni ta tawh. Tumpan kan tih hi a hran a ni ta. Khami a hran theuh zingah khan entir nan Sesen ho hian nih ki a hmang thiam bik tih te a maw? Aw a ni e. Sesen ho chu an ki hi mihring a chen te kan hmang thiam ang ang an tang thei. Sarai vung pawh an khat thei. A ni maw? An chan kah tum mai a, an chan a sila kah theih loh an ki nun veng tlat. A nih chu nih chu nia. Chu pawh chu Mi sawi mai mai chu mi sara ka awi lo ka ti a, pahran lo a kap a, a chal ah aw a chal ah an ti kha a kap a, a ke pawh daih in fuh a kir lo mai chuvang dawt sawi a ni lo a, a tak ah a inhliam thei tih na a ni ang. Eeh ki a hmang thiam hle tihna a nih chu. Tichuan a nih leh sesen kan tih hi a len lam henga kawl bawng kan tih ang vel hi nge nia hei aia lian na ngem? A a pa ho chu an lian ve khawp mai a a pa a pachal chin hi chu hetia tala sabuk chin a han buk chu chu buk sawmnga sawmruk vel chuan an thei ang. Aw a ni maw? Chuan hei tuipang ka tih. Mizo pawn tumpang kan ti ve kha an ti a, keini lam pawh kan tumpang kan ti ti a. Khi chin hi chu a sa a han en ah hian buk 300 ni chu a awm ve vel. Buk 300 tur chuan kg 400 chuang tihna a ni dawn a tiraw kg chuan. Tichuanin ni e a nih leh sele leh tumpang hi enge a danglamna a in an loh dan? Umm, tumpang chu a lem pawh an lian bik a, an ki pawh a lian bik sin a kual dan pawh a kual khi a te kual mai lo a dar pui hi a kual misale tih hi chu an ki hi chu tak te hian indai thei zawk dawn dawn then khan an ki a kual dan a kual tha bik. Chula a tet chu tlem chuan tupa a thleng te ni chu buk zawng hi vel bak an awm lo. Heng laia kawl bawng lian deuh kan tih hi buk eng zat vel nge a awm a? A hei bawng hi ka talh tam kum kum sawm chhung bawng ka talh a, bawng pa tha tak tak ka talh pawh hi talh a, bawng hi chu buk 80 chung lam hi a awm lo. Aw a ti thei. Aw, a bukin buk 80, kawl bawng lian takah pawh buk 80 pel chu a awm thei lo va. Chutih lai chuan ei eng nge sele chu buk 200 vel a awm thei a tiraw? Buk 200 vel a awm thei a, tumpang erawh chu buk 300 vel a awm thei ta. A nih leh chu chu an pian dan atangin A in ang nge in ang lo? Ang lo. An pian dana sele leh tumpang kan tih chin hi chu a pa chu chhuk hung an nei. Nghawng nghawng chhuk leh lian pui mai ve. Hei sabawng kan tih sasen kan tih ang chi chu chhuk hung an nei ve lo. Hei sanghawng sei sakawr ang hian an nghawng hi a phek zui mai. Tichuanin ani a vun rawngah teh a in ang tho nge ang lem lo? A vun rawngah pawh a in thawkhat chuan ni mahse sesen leh savawm sesen kan tih tak ang in a sen a tam deuh. Ai chuan chuanin anih leh ih khatiang ang khatiang ram khatiang ang tumpang sial maw tumpang sial kan kah tumah emaw tumpang sial kap tu emaw sai kap tu emaw ah ih eng nge tuna he khawvela awm tawh lo mahse an hnung i lo zui emaw i ram vah pui te chanchin atanga ah an huaisen thu emaw an sa vei thu emaw min han hrilh tur a nei ang. Ah a nual mai. Ah. Hei Vangchhe khua Vangchhe lal Pianghle te chhung hi Ah. Chhang chhadang kap zo vek ve sia ka thang chhuak ve a mahse sai a kap ve a. Sai kap duh khan Sarkhara license a la a kan inhruai thin a. Ka buan kho nge sakap thal tak ka huai sen tak a nia buan kho nge a huai thin a van a tu nge rin awm zawk a chuan ka sam tha zawk aw ti hi an hnung zei tu ka nia vang ka en that buan kho a ai huai ka la hmu a huai sen dak a ka buan kho a cha huai sen sai hma pawh a tlan ve ngai lo a an mawng an khet hi behchhan ah a hmang a an lu heti zawng an herh leh heta kap a heti zawng an herh leh heta an bank kawng te hi a tum tlem ve deuh a khawp na pahuaisen chuan a ni ve a. Chutianga anmahni an khel leh lam behchhan a han kap chutiang ang khawpa a kah chuan a let nghal tawp ang chin hian an awm a an la thi mai bik chuang lo na. A kah fuh deuh a khatia a silai hnung a ru fuh chuan a chhuak a fuh kah khat a an ti ve ngai. Fuh lo deuh a emaw a chak deuh a hnuai deuh tiang vel in kah hnih kah thum te an dawh ve tho. A chu a sawi theih loh. Tin thenkhat chu an chal lai tak kah pawh hi a vawikhat kah an ti ve tawp mai a. Ani chu chuan. Enge sai kha engzah nge kah vawi khatah khan pathum a kak a ni kha. Aw ni khatah pathum a kak. Ni khat thil thu ah sai pathum. A buaithlak awm mang e. Hming a buaithlak ang reng na mihring kha kan tlem a chuvangin a chan phei chu a vai kan chan lo. A tuai ber kan chan tam ber a a dep te ka tuai te kha a khel te tha lai lai leh a man leh a hnung zam ti tha lai lai kan la a, a pui phei chu a hnung a hnung chauh kan la ti la sual lo chu pawh chu kan phur seng lo. Chu chutiang anga i ram vahpui te an hnung i lo zui te ti mai teh aw, i no i vah tirh vela an hnung i lo zui te nena in vah leh nangmah vah dan hrim hrimah hian Rah tlan chang angin nge, sih chang angin nge in awm a, engtin nge i vah dan, i ram vah dan chanchin? A keimah ah hi chuan sih pawh ka chang ngai lo, rah tlan pawh hi ka chang ngai lo, zing sakel leh tlai sakel hi a kel hi ka kel ringawt mai a, Aw. Rah tlan hi chu leh sih tlan chu a tlan hi chu ka chang ngai lo. Hnah te i ham ngai lo? A ham lo, a kel a kel. Khawdngai hnu hma that deuh na lai cun kan va kan va kha a helai cu hnu hma tha kha ti la ka thua rei lo te dar ka khat ta ka sam ve ti hian ka hra kha ka run ta te kha a lo hmu thawk te na lo ka ka a ve ber ngai. A nih chu nia. Chutiang ang ngah chuan chutiang anga pel a pel deuh tur chuan thawm dum te va ngai awm ve. Thawm dum chu ngai khawp mai. Mara chuan a ramsa pawh hi lei ngawng tak tak hian an tam ve a. Thawm hre lo a kan kal zawk zawk pawn khuan hawi lah an dah u min hmu lem lo. A a nih chu a nih chu tichuan a nih leh ih hei nangmah i sakah ho i ti mai teh ang aw i sakah ho hi ih vaw a hliam va chhui ngai emaw nangmah rawn bei let tu ang hrim hrim che hi an awm lem lo. Umm ka la vang ngei chuan ang bei let tu chu sawm pahnih nen hian kan inbei. Aw. Pakhat chu ka ka pawh ka chhelh a, a rawn tlan ka kawr ka nak zawn ka kawr a min pawt a, a tih ngaihna ka hre lo a, silai in ka silai kha a chhung a rawl a tang a, ka phawrh sawk thei si lo, silai na a lu a ka hu a, a tan ve mai. Pakhat erawh chu khatia ka silai a kah a chhuah theih loh khan ka hriat pai ka hlung chang a rawn kap a, chumi a rawn zuang kha a rawn bei a, mahse ka silai kha a awm a ka lo nawr a, min nawr hneh lo chu ni ber mai chu kawr ah kan nawr tha thei a, ka silai ka paih a, lungtum in ka um hrep mai lungtum ka huh ka um ka um a, min ka u khan ka sawi ta chuan ka tin te chu mi seh thei nih kha a ti a, a mi seh dawn lo duhin ka chhu ka chhuak a ka chhu hlum dawn ka ti a, mar ka a va a rawn kal a rawn kap a ka tin ka in kap thei ta a, min sawi sawi te lo ber chuan a A nih chu a nih chu nia mahni inrin tawk bawk si chuan leh silai te eng emaw a lo remchan loh chuan dah lawk a tharum a bei mai kha chu mi inrin tawk tak tan chuan a awl khawp ang ti lo maw? A awl khawp mai. Chemte ai pawhin ka tha ka ring zawk. A i tha chakna kha i chhuang hle tihna a nia. Awle nia hei tun tumah Pu Biakkama a kan kawm thei a, kan lawm khawp mai a, a thil tawn mak vang lai a, ah thil tawn ngaihnawm tak tak mai ih hetianga min han hrilh hi kan lawm a, tichuan nia ih damkhua te i sei sela i tu i fa te tana ah pu chhuanawm tak ni zel turin. I duhsakna kan hlan che aw. Aw le, ka lawm e.